Le unau duhawm tak te, ka unaupa Pastor PL Biakchhawna nena kan inkawmna lo ngaithla thintu zawng zawng hnenah lawmthu ka sawi a, in tan Pathian thunung hriat belhna te, te thlarau lam testimony thar te, In rawngbâwl mêkna hmanraw pakhat khat atân Lalpan kan inkawmna hi a hman ka beisei a. Kawng lehlam takah chuan hei kum sawmruk ral mihring kan ni ve tawh a, inhnial inhnial mai te hi a zahthlâk a, kan chawl tawh dawn emaw kan ti deuh na a. Unaupa hian a pheisen ralkhawmin theihtawp a rawn chhuah leh ta si a. A ngawihsan theih viau a, amaherawh chu ngawihsan kha Lalpa hlawk ber em tih te ka ngaihtuah a, chuvang chuan e he inkawmna hi ka rawn chhunzawm leh mai a ni e. Ahh CD pahnih meuh a rawn upload thar a, tah chuan thupui pariat ang a rawn siamah ka ngai a, mihring siam chungchang pakhatna Thufing bung riat vawi hnih, vawi thum dawn lai kan sawi tawh ve ve kha a rawn ti nawn a, Ezekiel-a 28 pawh kha tih nawn a ni a, Luka bung ruk chang 19 31 pawh tih nawn bawk, Luka bung 23 chang 42 li pahnih pawh kha a ni tho va, kan thih a kan thlarau a chhuah leh chhuah loh pawh hi kan sawi fo tawh kha a ni. Thesalonika bungli chang 13 18 te tichuan Samuela thawnkhat bung kha bung 28 chang thum 19 Samuela thi tawh hnu Edor aien thiam ramhawi aien thiamin a ko chhuah chungchang te sawi tawh vek a ni a, a rawn thar thawh leh vak a, theipa tawpin a hnuhnung zawk nia hnehna changtu nih a beisei dan te ka hmuhpui a, a vawiinah hian he hnehna ka pe a ni. Amaherawh chu he sawi fiah nawn a tul hle tih erawh chu a thusawi atangin tam tak ka hmu a, chungte chu kan rawn sawi nawn leh mai dawn a ni. CD pakhatah darkar khatah ka lengin ka ring lo va, pahnih ka rawn chhunzawm mai ang. A hmasa berin mihring siam chungchang, mihring siamah hian thu a siam leh kut a siam a awm a. Chu chu kan thlarau Pathian thaw hi kut a siam a ni lo va, Pathian thaw nih chuan Pathian awm rual a awm a ni tih hi hai rual a ni lo. Mihring thlarau hi ni ruk nia awm chawp a ni lo va, Pathianin thaw a neih rual chiah he thil hi awm a ni zawk, a thaw a nih miau avangin tih kha Chatuan mi thlarau kan neih zia tilang chiangtu a ni e. Tichuan, siam chungchangah Genesis i bung khat chang 26 ah hian mihring siamna ah create leh made, thu a siam leh kut a siam, chi hnih min hrilh a. Hmuh theih loh mihring chu thuin a siam a, hmuh theih taksa chu kutin a siam tih pawh a hriat loh sen pawh a ni ta lo ve. Bung hnih chang 20, bung khat chang 27 Genesis ah hian create a ni a, hmuh theih rih loh mihring leh hmuh theih a lan huna a nih dan ang tur engkim a siam a, hmeichhia ah leh mipa ah tiin lehlin a ni a, male and female a ni a, a nu leh a pa in a create a. Chu chu Adama chauh pawh kha Adama khan mipa chi leh hmeichhe chi a awm kawp a, amah chauhah khan hmeichhia tur a awm sa a ni tih hi hriatthiam hi engtikah nge awm ang aw? Evi taksa a nak ruah a lak chhuah hmain hmeichhia tur hi Adama ah khan a awm sa a ni tih hi han hrethiam ila chuan ka inhnialna te pawh hi a ziaawm mahna hriatfiah hi a har thlulul zawng a ni awm hi. Sawi leh sawi hnu, Genesis i bung hnih chang sarih ah. Tin, Lalpa Pathian lei vai vutin mihring a siam a, hnarah chuan nunna thaw thaw lut a. Tichuan, mihring chu minung a lo ni ta. A thawk hma chuan mi ruang a ni a, lei mai a ni. A zuk thawk luh a kha zawpa bung 32 chang riatah Pathian thaw mihring thlarau a nih thu chiang. takin min hrilh a, chu chu ruak che ni a. Ruak a zuk thaw lut a, taksa chhungah a lut pawh kan ti ang chu. Taksa chhungah a lut a, taksa chhungah ruak chiin a zuk siam chhuah chu ruak chi vek zuk siam lovin nafes a zuk siam a ni. Chu nafes hi chu e thi thei nun hi a ni a, kan thih a boral vang vanga hi nafes a boral a, ruak chi erawh chu a boral hauh lo a ni. Engvangin Pathian chi leh kuang a nia ruak che hi. Chu chu Pathian ta a ni. Pathian kan anna lai tak pawh ruak rannung neih ve loh, Pathian anpui rannung neih phak loh min siam sak vang hi a ni e tih te kha ni sela, chu laia chu a tihfiahna lai ber hian chhiar ta ila. Korinth thawnkhat bung 15 chang 45, Chutiang bawkin mihring hmasa ber Adama chu minung a lo ni tih ziak a ni. Adama hnuhnung zawk chu nunna petu thlarau a lo ni. Nimahsela thlarau lam chu a awm hmasa lova, mihring lam chu a awm hmasa zawk a, chumi hnuah thlarau lam chu a awm a tih hian thil a ti chiang bik hle a. Mihring hmasa ber Adama chu minung a lo ni tih hi Genesis i bung hnih chang sarih refer ah ka ngai. A dik pawh a dik ang. Tichuan, chu nunna chu khawian nge a hmuh tih chuan Mihring pahnihna vana mi ruak a zuk thawk luh khan ruak chauh kha a pai a ni lo va, Nafesh a lo awm ta a, chu Nafesh chu Saul tih te a ni a, Greek tawngah chuan Sokhe tih a ni a, thi thei, a thi kan tih lai taka boral thin a hi a ni. Amaherawh chu a thawk luh thlarau Ruak che erawh kha chu a boral miah lo a ni. Chu tak maia chu kan thu inhnialna siamtu ni a, mihring hian thi thei nunna chauh nge a neih thih rual a thi ve lo tih a hi kan inchuh laia chu a ni a. Unaupa hian kan thiin engmah chhuak lo kan thi vang vang te hi a ti a, an thurin bupui hi a kalh tawp tawp zel hi mak ka ti deuh a. Chuvangin heng hi ah unau Seven Day te nen ka inkawm takah chuan an thurin bu hi ka nei a ni a, hriat chian ka duh a, thil dik lo sawi ka hriat avangin e an hriat atan pawh han chhiar rik hial leh atan ka rilru a awm deuh a ni, inhnialna a lo awm tak avang hian Seven Day thurin. Phek number 98 na tlar hnuai berah Pathian anpui a siam a ni. Pathian chuan ramsa dang zawng zawng, sangha te, sava te, leia bawk vaka kal chi te, rannung chi te leh a dang zawng zawng te kha anmahni chi awm dan tur ang theuhin a siam a. Genesis i bung khat chang 21, hnih li hnih nga a ri far a. Thil nung tin te khan anmahni awm dan tur theuh an nei vek. Tin, anmahni theuh khan a inthlah pung thei bawk. Mihring kha chu Pathian anpui a siam a ni bik a, ramsa te nen ang ramsa te anga siam a ni ve lo. Pathian chuan ka anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a. Heta tang hian mihring chu ramsa dang te lakah chiang takin a danglam bik a ni. Tiin an ziak kiau mai a, chu chu a ni hlen dawn emaw tia ka ngaihtuah laiin thurinbu phek zana tlar hnuaiah hian Bible-in mihring chu minung a lo ni tia a sawi hi thil pawimawh tak a ni tih kan hre tur a ni. Mihring hian thil eng emaw kan taksa atanga hrang si, thlarau kan tih mai hi a nei a, Pathian a siam zawh chiah khan chu thil chu mihring taksa nen a lo inzawm ta a ni tih hi chu thil siam chanchinah kan hmu lo an ti a. Hei hi mak khawp mai a. I thurinbu a ni a, mithiamten uluk taka an en tawh hnua an ziak a nih hmel a. Thlarau leh taksa a inzawm hlen lo tih kha a inziak kiau mai. Phek 102 naah nunna sawina atan hman a nih chuan mihring te ruak chu ramsa dangte ruak nen thuhmun a ni a. Mi a lo thih hian ruah chuan a taksa a chhuah san a. Pathian hnenah a kir leh thin a ni. Thuhriltu bung 12 chang sarih, zaw pathum li chang 14, Pathian thlarau sawina atan pawh ruah tih hi hman a ni bawk a. Isaiah 63 chang 10, Thuthlung hluia mihringte chungchang sawina atan pawh ruah tih thumal hi hman a ni. Phek 103 paragraph khatna ah hian chhiar leh ta ila. 102 atangin chhunzawm ang. Thuthlung thar ruak tlukpui Thuthlung tharah ruak tlukpui thlarau sawina chu Pneuma tih a ni a, he thumal hi New tih atanga lo kal a ni a, a awmzia chu chhem emaw thaw emaw tihna a ni a, ruah tih thumal ang khan mihring taksa chhungah hriatna nei thil eng emaw rau ri riai eng Engmah a awm tih a kawk lo ang bawkin thuthlung thar thlarau sawina Pneuma pawh hi chutiang chu mihringte ah hian engmah a awm thu a kawk bik lo. Bible chang thenkhat, Rom bungriat chang 15, thawnkhat Korin bungli chang 21, Timothea thawnhnih bungkhat chang sarih, Pakhatna Johana Bungli Changruk ah hian Pneuma tih thumal chu rilru awm dan, ngaihdan leh rilru hriatna te a kawk tlangpui, mimal mizia hrang hrang sawina atan pawh hman a ni, tiin a dah a. Ruah ang bawkin Pneuma pawh hi thih ve leh Pathian hnenah a let leh tur a ni. Luka bung 23 chang 46, Tirhkohte bung sarih chang 59, Pathian thlarau sawina atan pawh ruah hi hman a ni. Thawnkhat Korin bung hnih chang 11 chang 14, Efesi bung li chang 13, aw chang 30, Hebrai bung hnih chang li, Petera pakhat bung hnih, pahnih Petera bung khat chang 21. Petera pakhatna kha bung khat chang 12 a ni e. Khang kha Seventh Day Thurin mumal taka an ziak a ni a. Unaupa hian ruak a chhuak lo, engmah a chhuak lo tih hi min zirtir dan a ni thin a. A mak hle mai. A laklawhin ka chhiar lo a nia. Ruah chu Pathian thlarau pawh ruah a ni a, chu chu kan thi ve leh Pathian hnenah a kal thin. Tih hi Seventh Day Thurinah hian a inziak kiau mai a, Bible pawhin a ti reng a ni. Chuvangin nunna petu thlarau kha mihring pahnihna chu a ni a. Hei hi Isua a ni lo. Mihring van luah turin lei taksa a siam lo va, van luah tur chu vanah a siam a. Chu tak mai chu kan thlarau ruah a zuk thawk luah kha a ni a. Chu a zuk thawk luah chuan Nafesh, sap tawnga soul, Girik tawnga sukhe an tih hi a siam a. Chu zawk chauh chu in sawi thin a. Thiin hei hi a boral vang vang. Jopan ka nunna hi thli mai a ni tih hriang che tia hi ruah a ni lova, Nafesh kha a ni. Hei hi chu rannung pawhin an nei. Kan inang vek. Rannung neih ve miah loh kan neih chu ruah Pathian thaw hi a ni a. Chu chu Rannung nunna hi khawi a mi nge kan tih chuan chiang takin Genesis i bung khat chang 21 ah khan han chhiar ila a fiah hle a, chang chang 20 atangin Tin Pathianin tuite chuan thil siam che thei nunna nei tam tak chhuah teuh sela, sava te pawh van boruak zau zawl duaiah lei chungah hian thlawk rawh se. Tichuan, Pathianin tui finriat salian pui pui te chu a siam a, thil nung che thei tinreng tuin a chhuah teuh te chu anmahni chi awm dan tur ang theuhin a siam bawk, a ti a. Rannung nunna chu tuin, tui hmanga Pathian a siam a ni tlat. Thawk khum an ni ve lo. Chuvangin kan in ang lo tih erawh chu chiang a. SDA unau Thurinah erawh chuan ruah ah chuan rannung nen kan inang vek tih kha nziak dan kha a ni deuh a. Korinth thawnkhat bung 15 chang 46. Nimahsela thlarau lam chu a awm hmasa lo a, mihring lam chu a awm hmasa zawk. Chumi hnuah chuan thlarau lam chu a awm a tih hian a sawi chu leiah hian taksa vaihut a siam hmasa. Chumi hnuah mihring thlarau ruah hi a zuk thaw lut a awm hnuhnung. Tunge upa zawk, taksa nge upa zawk thlarau kan tih chuan ruah Pathian thaw kha chu chatuan mi ni. Mihringah erawh chuan a awm tlai zawk tihna mai a ni a, kawng dang a kawk lo ve. Chang 47, Korinth hawn khat bung 15, Mihring hmasa ber chu lei siam, Mihring hmasa ber chu lei a mi, lei siam a ni a, mihring pahnihna chu van a mi a ni. Chang 48, Lei siam mi ang kha lei a mi te pawh hi an ni a, van a mi ang kha van a mi te pawh chu an ni, a ti leh a. Kan chhungah hian van a mi a awm bik, chu chu ruah mihring thlarau kan tih kha a ni. Hei hi pian hmang nei a ni tih hi chu Awih tur, pian hmang nei lo thli mai mai, boruak mai mai hi Pathian tan hmangaih tlak a ni lo. Chatuan mi an ni lo. Pian hmang nei, lu nei, ban nei, ke nei, ruh leh tisa leh thisen nei lo vantirhko te ang hi Pathian a anpui a din bik a ni tih hi chu a hnialtu tan chuan a hnial thei ang a, amaherawhchu. Chang 48, Leia siam mi ang kha leia siam mite pawh an ni, vana mi ang kha vana mite pawh chu an ni. Leia siam mi anna kan put angin vana mi anna kan la pu leh dawn tih pawh a hnuaiin a chhunzawm a. Chiang tak maiin kan thih hian Nafesh a thi a, ruak che erawh chu Pathian hnenah kal. Chu chu unaupa hian pakhat mah a kal lo tiin a au vak vak mai thin a, i sawi thin zawk a hi chu Sokhe, Nafesh, Soul Life, hei hi a thi. Amaherawh chu ruak chu mihring thlarau chu Pathian hnenah kal tih hi Seventh-day thurinah pawh chiang takin a inziak a, heng hi chu a sawi tawh lo hi chu va tha tak em. Hei vang chauha unaute hi hnial ka ni, thil dang a ni lo a. Thi thei lo thlarau kan nei lo tih kan aupui avang khan a ni a, chu chu engtin mah a CD in cut sak a hei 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 tih ai chuan a entuten kan hria a ni a. Chuvangin hei hi ka rawn tih chhan tak pawh kha mihring chungchangah chuan a ni a ni. Chutih chuan ramsa ten thi thei lo nun an nei ve lo va. Thi ruala thi an nei a, thuhriltu bung thumin a sawi pawh hi ramsa nena kan in anna chin hi chu thih rualin a thi a, ramsa neih ve loh kan neih hi erawh chu chung lamah Pathian kutah a lut tih hi ka han sawi nawn mawlh mawlh duh a ni tih kha ka thu kan sawi fiahna ni sela. Tichuan sawi tawh ang khan ruah tih hi Pathian thlarau sawina pawh a ni. Isua thlarau sawina pawh a ni. Pathian thlarau sawi nan pawh ruah an hmang a. Chu chu hmuh theih a nih loh vangin thli ang thaw ang a ni. Hmuh theih loh hi hmuh theih aiin a tak zawk tih hi kan hrethiam har khawp mai. Hmuh theih zawng zawng hi hmuh theih loh atangin Pathian a siam a, hmuh theih te an ral hunah pawh hmuh theih loh hi chatuan atan a ding dawn a ni. Keimahnia hian a hmuh theih lai aiin hmuh theih lova hi a dam rei zawk a, chatuan mi a ni e tih hi thahnem ngai takin ka han sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Chu chu kan hriat fiah chuan inhnial tur hi a awm lo va, amaherawhchu chumi thi thei lo nun kan nei lo tih inzirtir vak hi erawh chu Bible kalhna a ni e. Thi tur nun a awm a, thi thei lo nun kan nei bawk. Ti em em te hi chu piangthar a inchhal tan chuan hriat a hun tawh hle mai a, i thangharh hram hram teng u tih hi ka sawi duh a ni. Nafesh leh ruah kha a in ang lo. Job a bung sawm chang sawm pakhatah Vun leh tisain mi tuam a, ruh leh thain mi phiar khawm a, nunna leh duhsakna mi pe a, i mi enkawlna chuan ka thlarau mi zuah, ka thlarau a zuah a ti a. Vun leh ruh leh tha a thlun Tisa a khuh vun a tuam zawng hi lei vaivut kha a ni. Nunna thaw a tih chu tuna unau ten kan thlarau emaw in tih lei nun hi a ni, rannung pawh in a neih hi a ni. Nunna thaw mi pe, a hnuaiah a pathumnaah i mi enkawlna in ka thlarau a zuah. He thlarau ruah tak mai a hi kan thih a thi ve lo chatuan mi thurin pawhin Pathian hnenah a kal ti a in thurin buin a ziak thlap a hi a ni. Chu chu engmah a chhuak lo tih ang chi a kan han sawi te a nih loh leh meng zik zek tle kir ker eng emaw ni ni zek zek hawi leuh leuh tih te kha chu ramhuai chanchin sawina a ni a. Mihring thlarau hi chutianga hawi zik zek meng tle kir ker tawm khir kher ang tura han zel din duhna kha A mak khawp mai a. Pathian anga siam, Pathian image, Pathian chi leh kuang, Pathian chhunga awm chatuan mi a ni a. Chutia ka sawi lai chuan tluk hnu ka la sawi lo a nia aw. Tluk hnu nen khan i rawn khing leh vak ang e. Pathianin a hlimna bera a siam. Thil siam zawng zawng zingah a anpui dang pakhat mah a awm lo. Pathian anpui hi Isua leh mihring chauh hi a ni a, Pathian image nei chu. Chuvangin chu a image lai chu kan thlarau chatuan mi hi a ni e. Johana bungkhat chang 13, Chung mite chu thisen hrin an ni lo va, mipa duhzawng a hrin pawh an ni lo va, Pathian hrin an ni tih kan sawi te kha a Bible tal hi chu han awih hram hram teh u khai. Tichuan, ruah leh nafes hi a inang lo tih kha kan sawi duh laia chu a ni a, a inang em kan sawi hnu sawi a ngai a. Mathai bung sawm chang 28 ah taksa tihlum thei tih kha taksa min an tihlum chuan nafes Man life kha thi, taksa pawh thi. Thlarau tihlum thei lo, a ti a. Taksa thihna hi thlarau tihlumna a ni lo. Kan thi vek dawn, kan thlarau tihlumna a ni lo. Hringnun tihlumna a ni. Hringnun chuan engmah a hre tawh lo. Mi a thih tawh chuan tunge Pathian be thei ang tih lai te kha in han chang vawn, in han chang chawi duh a mak ka ti deuh a. Khatiang hre lo tunge awm? Rannung tak ngial pawn an fate thi an hria. Kha kha em ni Bible in a zirtir che u? Pathian thawnung, Pathian awm rual a awm chatuan mi kan thlarau hi chu lei taksa nun a thih hian Pathian hnenah a let leh vang vang tih hi thurin bu ah ziah kiau a nih kha aw. Kha kha chu ngun takin ngaihtuah ula, chu Pathian thaw mihring thlarau chu ni ruk nia siam a ni em? Ni nang le, Efesi bung li chang nga ah. Hmangaihna thianghlim leh sawisel bovin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista ah min lo thlan ang khan a khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a alawm zawng angin Isua Krista zarah ama fa tana siam tura min lo ruat lawk tawh avangin chu khawngaihna chu duh takah chuan A thlawnin min pe. Engtikah leilung siam hmain kan thlarau hi Krista ah a lo thlang tawh. Timothe thawnhnih bungkhat chang kua ah chu khawngaihna chu leilung pian hma in pek kan ni tawh. A Isua cho a ni lo, leilung siam rual a lo piang ve tawh, hmuh theih loh mihring hi tunah hian Ringtu ten kan kawl a, thenkhat chuan le kan nei lo, kan thaw bak a awm lo kan han ti loh loh mai kha a ni a, ngaihtuah chian chu a ngai khawp mai. Chumi atang chuan thufing bungriat inhnialna kha a lo chhuak a ni a, thufing bungriatah kan kai tawh mai ang. Umm. Thufing bungriatah hian a thupui ber chu finna, wisdom, a ni a, chu finna chu Unaupa'n Isua a ni a ti a, Isua hi Lalpa tia ko a ni a, Jehovah a nih chuan capital in an ziak a, Adonai a nih chuan. El chauh lian Lalpa Lord in an ziak a, Lord, Lord God tih hi thuthlung hluiah vawi zali chuang meuh a awm a, a lian capital hlir a ziak Lord Jehovah hi vawi sang ruk chuang a awm a. Lalpa tia kan koh hian Isua zawk a ni ka koh, Pa Pathian zawk a ni ka koh tih a awm lo. Lalpa tih hian an pa fa in a ko eih thei ve ve. Kan tawngtaiin Aw Lalpa Pathian lei leh van siamtu kan tih hian Pa nang chu ka ko lo che, lo chawl rawh Isua zawk a ni. Tunge ti ngai? An hming inṭawm hi Lalpa a ni. An hming inṭawm hi Lalpa a ni tih hi chiang takin i hre teh ang. Isua kha Lalpa tia kohna hi thuthlung tharah vawi duai lo a awm a. El chauh lian Lalpa pawh thuthlung tharah hian Pathian sawina a awm tho. Chuvangin Lalpa tih hi chuan inṭawm tih hi chiang takin a lang e. Pumraw nei anga lanin El chauh lian Lord an hmang a, hmuh theih loh anga a lanin Jehovah tih kha capital Lalpa in an ziak deuh. Amaherawhchu Va then hran vak dawn chuan Lalpa tih ko hian Pa zawk ngei koh fapa zawk a awm lo an hming inṭawm a ni tih hi ka sawi nawn mawlh mawlh duh e. Chuvangin thufingah hian Lalpa tih hi hemi bungriat chhungah hian vawi thum a awm a, capital a ziak a ni a, Isua hming a ni. Pa Pathian hming a ni bawk. Finna tih erawh hi chu Isua hming a ni lo, Pa Pathian hming a ni lo, anmahnia thil awm a ni. Theological College hi hmingin kan rap ve a, God attributes, Pathian nihna, Pathiana thil awm. Finna te, hriatna, thil tih theihna te, hausakna te, lalna te, thuneihna te Isua ah awm a, Pa ah awm bawk. Chuvangin, finna hi Pathian ni loa Isua ni bik han tih fal ang chi te kha a chi loh khawp ang. He thufing bung riata a sawiah hian finna hi person a ni si a. Isua bikah han bel ta ila, finna hi person a ni a, lei ka siam a ti lo, van ka siam a ti lo. A ziak kha tichiangtu a nih avangin eh an chhiar nawn leh kher ila thang chu thil hi sawi loh deuh inkawh tir te kan ching ta si a. Lei ko deuh mai a mi CD a chhan danglam tura tan bun hmawk hmawk te kha kan pu a sital hi a ni si a, kan chhiar enge kan thuin chuh lai. Lalpa chuan thil siam bul berah Medina hmasang thil siam bul berah Chatuan ata tirte a din ka ni, leilung awm hma rengin, thil finriat awm hma daihin, ka piang tawh tuikhur tam tak awm hma daihin, tlangte a din hma leh tlangte te awm hmain, ka piang tawh leilung din hma leh ramte din hmain, khawvel a vaivut a la awm tan hma daihin, vante tih ngheh a nih laiin ka awm tawh. Tuifinriat chunga kalhualna a siam laiin, chunglam van a tihngheh laiin, tuifinriat a dinhngheh laiin, tuite thu a pek a, bawhchhe lohna tura tuifinriat ri te a siamsak laiin, leilung nghahchhan a ruat lai khan, leilung nghahchhan ruata tlangte dintu hi Isua a ni. Hetah hian kan inhnial lo. Bible in chiang takin a sawi a, chang tam tak sawi lo mai ila, Johana bung khat chang khat chang hnih, a tira thu awma kha Isua a ni, engkim siamtu kha a ni, Kolosa bung khat chang 16, ani chu vana thil awm leia thil awm te a vai a siamtu a ni, chuvangin tlangte dintu kha Isua a ni a, tui kalhualna siamtu vaivut awm hma pawha thil lo siamtu kha Isua a ni a. Amaherawh chu Isua'n thil a siam laiin finna hi a bulah a lo awm tlat a ni. Chu tak maia chu Isua ah finna a awm, Pathian ah finna a awm tih chu tunge hnial ngai le? A finna mal lak a hi Isua a ni va tih turin kha tih lai khan Pathian Fapa hi Isua tia ko a la ni lo reng reng a. A ziakah hian El chauh lian Lalpa tih ni se chuan Isua ni ngawih ngawih. Nangmah pawh ni rawn ri far a, Psalm 110 chang khat, Lalpa chuan ka Lalpa hnenah tih. Finna tih hi El chauh lian Lalpa tih kha ni se chuan he za za in kan inṭawm e. Amaherawh chu finna kha Lalpa Isua'n lei leh van a siam laiin a kiangah lo awm zawk a ni. Tih hi a ziak hi engtin nge kan hnial thei ang le? Chutih lai chuan mi themthiam angin a kiangah ka awm a, nitin a lawmna ka ni a, a bulah ka hlim em em bawk thin. Chen theihna leilungah hlim taka awmin ka lawmna chu mihring fate chungah a ni. Chen theihna leilungah hlim taka awmtu hi khatih lai khan Isua a ni lo. Chu chu a nia inhnial hrim hrim aiin mahni a theology nei theuh kan ni a, kan pianpui mizia atang pawhin Pathian nihna chuan leiah hian a khat a, khatih lai khan Isua hi khawvelah a la cheng lo, van atangin mihring a be thin a ni. Pathianna erawh chuan lei leh van a khat thung. Heng te hi a ziak hi inchhiar keuh keuh ila a fiah mawle. Ka lawmna chu mihring fate chunga a ni. Chen theihna leilung a siam avanga mihring fate chhunga chenga lo lawm ta chu mihring thlarau chatuan mi hi a ni zawk e kan ti a ni a. Chuvangin chik chian a ngai khawp mai. Bungkua a finna tih hi chu Isua ni leh lo an ti leh vat bawk a. Bungriatah pawh hian Isua ni lo chin tur a awm teuh mai a. Chang 15 16 hi Isua ni thei ang em? Keimi hmangin Lalin ro an rel a, hotuten rorelna felin thu an ti thlu thin. Keimi hmangin hotuten ro an rel a, miliante leilunga roreltu zawng zawng pawhin ring lo mi lal zawng zawng pawh kha Isua hmangtu an ni ang em? Kha chu a ni lo i ti leh ang em? Bungriat a finna tih zawng zawng hi Isua ni vek lo tiin duh lai lai kha i han ti Isua chho va. Bungkua chang khat Finna chuan in a sa a, a ban pasarih a phun. Ram te a tal a, uaiin te chawhpawlh a, a dawhkawnah pawh ei tur a hlui a. A nula te tir chhuak a, ka khawhmun sang berah a au a. Tih hi chu Isua ni lo, i ti vat a. A e filah hi a pui leh te a inthlak mai mai si a. A Isua lai bik a kha Rawn thlang nalh nalh teh a. Mi hnial nana duh loh lai apiang Isua lo duh lai apiang Isua han tih mai mai ang chi kha chu a nawi deuh a ni. Chuvangin thufing bung riata finna tih hi a danga finna ah Lei mihring mi finna pangngai a awm, chu chu a hnawl a ni. Pathian pek finna chu a in ang vek tih hi a hai rual lo hian kan Bible hian a ziak chiang khawp mai a, unaupa hi tlem chuan a che fawl leh ve zeuh zeuh thin, a fel teh lul nen hian Lalpa tih hi chu Pa kan koh pawn Lalpa, Isua kan koh pawn Lalpa, a hawrawp te zawkin ka sawi e kan ti ngai lo, a hawrawp pui zawkin ka sawi e kan ti ngai lo. Thu finga lei leh van dintu hi Lalpa a ni a, finna tih person dang erawh chu a kianga lo awm Pathian tilawmtu, Pathian hlimna, mihring thlarau ama anpui hi a ni zawk e tih kha a. Ka han sawi leh vak a ni ber mai. Chu chu Thuthlung hluiah finna vawi 60 chuang a sawi a, thufing buah hian vawi 60 dawn a awm bawk a. Heng hi Isua ni i ti zel thei em aw? Exodus bung 28 chang thum, Tin mi themthiam ho finna thlarava a tih khah zawng zawng te chu nangin bia la Arona chuan puithiam rawngbawlna chu kan thawh theihna tura tih thianghlima a lo awm theih nan a silhfen te chu siamsak rawh se. A thlarau a zawk hi Isua a ni a, a finna te a hriatna te chu amah a thil awm a ni. Chu chu sawi zel ta ila. Exodus bung 31 chang thum, Tin a ni chu finna te hriatna te, hriatna te kawng tinreng a hriatthiamna a pe a. Exodus bung 35 chang 31, Chu mi chu finna te hriatthiamna te kawng tinreng a themthiamna te nei turin Pathian Thlarauvin a ti khat tawh. Pathian Thlarau taka kha kan Lalpa a nih zawk hmel a, a finna lai person-a hi chu Pathiana thil awm mai a ni tih hi a chiang chuan ka van hre tak e aw. Exodus bung 36 chang khat tin Bezalela leh Oholiaba mi leh themthiam tu pawh Lalpan thu a pek ang zel a, hmun thianghlima rawngbâwl hna tinreng thawk turin finna leh hriatthiamna a piak apiang te chuan an bei tur a ni. Deuteronomy bung 34 chang kua tin Nuna fapa Josua chu finna thlarauin a khat a. A thlarau zel zawk a kha. Finna chu a ni e. Samuela pakhatna bung hnih chang thum, Lalpa chu finna Pathian a ni si a, amah in amah in thil tih te a bawh a bawh a bawl fel thin. Lalte pakhatna bung thum chang 12, Ngai teh, i dil ang chuan ka ti ta, ngai teh, finna leh hriatna thinlung ka pe che, tichuan i hmaah nangmah ang reng reng tuman awm lovang a, i hnuah pawh nangmah ang reng reng tuman awm hek lovang. Solomon-a finna te kha, Pathian a pek kha, kha thova kha Pathianin lei leh van siamna atana a hman ama ta tho a ni. Khang kha i ngaihnep thu kha i han ti vel a ni a, a nih hi chu a ni lo deuh chuan ka hria a ni. Lalte pakhatna bungli chang 24, Tin Pathianin Solomona chu finna leh hriatna nasa tak leh rilru zauna tuifinriat kam a ṭiau vaivut zat ang mai a pe a. Joba bung hnih, bung 12 chang 13, a hnenah finna leh chakna a awm a, remhriatna leh hriatthiamna a nei a. Lalpa tih chu finna bul a ni. Hei hi Psalm 111 chang 10 a ni. Lalpa tih chu finna bul a ni. Chutiang ti apiang te chuan hriatthiamna tha an nei a, amah fakna chu kumkhua awm tur a ni. Khang zawng zawng kha chu Isua ni lo i ti leh lawi a, Pathian atanga an dawn a nih kha. Chuvangin Lalpa tih hi chu hawrawp te leh hawrawppui awm mah se, Lalpa hawrawppuiin ka bia che, Pa Pathian zawk kan ti ngai lo. El Chauhlian Lalpa Isua zawk kan ti ngai lo. Lalpa hian min inṭawm a ni. Pakhat an nih avangin tih hi a kan ti lang duh a. Thuthlung thar lamah tlem ka kal leh ang. Tirhkohte thil tih bungruk chang sawm, nimahsela finna leh a sawipuitu thlarau chu an lehthal thei ta lo va. Tu maw? Isua ni lo, Setefana kha. A finna leh a sawipuitu thlarau zawka kha Isua a ni. Chuvangin, Rom bung 11 chang 33, Pathian finna leh hriatna ngahzia chu va thuk em? A rorelna te chu hriat theih leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em? Pathian finna. Isua tel loin Pathianin finna a nei lo i tih ngam leh i ti ang a. Pathian nei ang hi Isuan a nei zawk thin tih hi a kal hmang chu ni zawk mawle. Korinth thawn khat bung khat chang 30. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu kan tan Pathian hnena ta, kan tan finna siam a ni, felna te, thianghlimna te, tlanna te nen. Aw. Finna siam a ni, felna, tlanna, thianghlimna ah Isua hi kan tan min pe a. Finna mal chauh hi Isua ni tih hi chu a ni lo deuh tho tho. Korinth thawn khat bung khat chang riat mi pakhat hnenah thlarau ah chuan finna thu pek a ni. Hei hi bung 11 a ni mai thei kan ziak sual ang ka ring. Midang hnenah chu thlarau vek chuan hriatna pek a ni. Leilung siam laia Pathian hnena lo awm finna kha ringtute hnenah a pe thin, hman atangin a pe thin, vawiin thlengin a hriatna pawh Pathian min tawm thin. Efesi bungkhat chang 60, Kan Lalpa Isua Krista Pathian ropuina Pa chuan amah hriatna kawngah finna leh hriat chiantirna thlarau a pek tir theihna tur cheuhin Kolosa bungkhat chang kua, chumi avang chuan thlarau lam finna leh hriat theihna zawng zawng kawnga ama duhzawnga hriatna famkim ah chuan in lo khah theih nan ka hriat nia chin chu kei pawhin in tan dil sak ka bang lo. Kolosa bung hnih chang hnih, chuti chuan Pathian thuruk finna leh hriatna zo ro zawng zawng thuh rukna Krista chuan hriat theih nan a chiang ta hle mai. Pathian finna leh hriatna ro zawng zawng chu Krista ni loin a thuh rukna chu Isua a ni. A thuh rukna Isua a ni. Finna mal chauh kha Isua tih kha zawng. Isua kha kan ti khawngaihthlak deuh hlek a ni. Chu chu mihring thlarau hnenah a pe thin. Thlarau nei hnenah a pe thin. Mihring thlarau hi a tifing thin bawk. Kolosa bung thum chang 60, Krista thu chu finna tinrengin nangmahni awm teuh rawh se fakna hla te, thlarau lam hla te, Pathian hla te inzilh tawnin tingtang kaihsak rawh u. Jakob-a bung thum chang 70, chung lam atanga finna lo chhuak erawh chu a tir a thianghlim phawt a, chu mi hnuah chuan inrem a duh a, a nun a nem a, a tih nuam a, khawngaihna leh rah tha in a khat a, thlei bik a nei lo a, a ver vek lo a ni. Thlei bik nei lo a ver vek lo va, a thianghlim a hi tu maw? Lei a chhuak ni lo, chung lam atanga kan dawn finna a ni. Tichiangtu atan thupuan bung sawm bung nga chang 11 Chungte chuan aw ring takin beram no talh tawh a hi thil tih theihna te, hausakna te, finna te, chakna te, chawimawina te, ropuina te, malsawmna te hmu tlak a ni e. Thupuan bung sarih chang 12 Amen, malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthu sawina te, chawimawina te, thil tih theihna te, chakna te chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se. Amen tiin Pathian chibai in buk a. Aw! Finna mal hi Isua ni lova. Ringtu a pe thin. Mihring thlarau a tifing thin. Isua ah thil tih theihna, finna, chakna, ropuina a awm. A Isua ngei kha tlangte dintu, leilung pian hma lo awm tawh a chu a ni tih hi chu kan inlungrual a. A finna mal lak a hi Isua a ni tih laia kha chu a dik thei lo a nih hi. Finna ve ve pakhat chauh em mi niang le, Isua hi kan ti leh deuh a ni. Chuvangin hei hi ngun takin kan zir a, kan hre turah ka ngai. Hriat loh chi pawh a ni tawh lo va. Tirhkoh Paula'n heti hian a sawi a, Korinth thawnkhat thawnhnih bung 12 chang li ah, Paradisia lak chhova awm leh mihringte sawi theih loh leh sawi thian loh te pawh a hria tih ka hria, chutiang mi chu ka chhuang ang. Mihring thlarau hi ropui tak a ni. Mihring thluak a hriat theih reng reng loh, hria vek thei a awm a. Pathian famkimna tinreng tluka in lo khah theih nan a ti a. Mihring thlarau hi person a ni a, mi chutiang chu ka chhuang ang. Thluak a hriat theih loh, hriat thian loh, sawi theih loh zawng zawng, dam reng chunga van paradis-a an han awm thei. Mihring thlarau hi ka chhuang ang. Kan taksa thih pawha Pathian hnena awm tho tho, kan taksa thih hma pawha lo awm tawh Pathian hnena mi, Pathian thaw, mihring thlarau hi Pathian lawmna ber a ni tih hi Khami chungchang kha chu aa kan sawi leh a ni e. Finna chu person pakhat angin a sawi a, pa a hran finna a hran anga han dah dawn chuan belh chawp thil deuh mai mai a ni a, Pathianin finna a nei a, Isua paw'n finna a nei a, a finna mala hi chu Isua ni lo tih kha ka sawi duh a ni e. I rawn sawi leh tho. Kan thut mu tawh i kaihthawh leh hi i thahnem ngaihna angin sawipui leh chu a tul a ni. Pawm duh lo hnena sawi hi chu pam hmai khawp mai a, amaherawh chu ka fate ka zilhna lamah kawmthlang te nau an fing zo dawn tiang deuhin keini unau inhnialna hian unau dangten malsawmna lo dawng hram hram se tih chu kan beisei a ni e. Ezekiel a bung 28 hi Tura lal tlawm tur auhkhum hla, Tura lal tlawm tur awm dan sawina a ni a. Unaupa khan Cherupani an ti vak a, mahse tichiangtu chu Ezekiel a bung 28 changkua-ah A thattu che hmaah chuan Pathian ka ni, i la ti cheu dawn em ni? A hliamtu che kutah chuan Pathian i ni lova, mihring mai i ni zawk. Cherub kha mihring a ni lo a nia. A hliamtute kutah chuan mihring mai i ni zawk tih hi he thu hian a sawi tlat a ni a. Chung lo pawh chu Lalpa thu chu ka hnenah lo thleng, mihring fapa tura lal sunna hla phuah la, a hnenah heti hian Pathianin a ti. Engpawh ni se. Bel thil a ni a, a auh khum taka chu Tura lal a ni a. Varpara Lucifala a bel theih. Adama a bel theih. Pathian thlarau a ni lo, thlarau lam thil a ni lo tih chu mihring mai a ni tih hi bung 28 chang sawmah hian A ziak kiau mai, a changkuaah hian a awm a ni. Chuvangin cherub han bel kha chu a bel thei ang, i inbel rawtui ve viau a, ka hriatthiampui che ni. Tah chuan a hnuaiah heti hian an sawi leh ta a. Tha famkim tak finna khat mawina tinreng, Pathian huan Eden ei cheng lunghlu tinreng i inbel, Sardion, Topazi, Diamond, Beryl, Onak, Jaspi, Safir, Samagradin, Karbalkul, a ti a. Eden huanah khan Pathianin Adama a dah a. Eden huanah khan helaia rangkachak hming hi a awm tho. Ezekiel-a mi hi a kim lo na a, rangkachak beral leh awnak a ting ka hria a awm a ni. A inhmeh zawk a nia. A ni lo han tih tawl tawl lutuk te kha chu a tha lo va. Thil hi lei ko deuh maia sawi hi a awm thin a. Adama kha cherub a ni i ti tawh min ti a, ka ti hauh lo mai. In ka hria ka ril kan en nawn hian. Hei hi i zuk leng em i ril hnuhnungah khan Pathian huan Eden-ah a cheng tih hi paihthlak a nih hnu khan Eden-ah khan rei tak a zuk chengin a rinawm tih nan hman i tum a. Paihthlak hma chanchin a ni Eden huan hi chu. Lucifer-a paihthlak a nih hnuah Eden huanah eng chen nge a awm kan hre lo a, chumi sawina chu a ni tih kha Pu Biaka'n min hrilh dan kha a ni a, a zia lo deuh khawp mai hian ka hria a ni. Tichuan. Nang chu vengtu cherub hriak thih i ni, Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a, meivam iang lung zingah i leng, i tha famkim siam a i awm nia ta, nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng, a ti a. He Patlian Pathian tlang thianghlim hi vanah khian nge a awm Edenah? Eden kha tlang bawlhhlawh nge Pathian tlang thianghlim? A nihna takah chuan Eden hi van inhawng a ni a, paradis kan tih hi a ni a, an taksa leiah a awm a, an thlarau erawh Eden-ah cheng a ni a. Genesis i bung hnih chang riat kan chhiar, chang sawm kan chhiar chuan, Tin, Eden atang chuan lui a lo luang chhuak a, huan ti hnawng turin. A huan kha lei a ni a, a Eden-a hi paradis a ni a. Chu chu hriatthiam pawh a pawimawh tho ve. Chuvangin hei hi Lucifer-a tlak hma dinhmunah bel duh tan bel thei a ni. Bel thei a ni. Amaherawh chu Evi leh Adama te chu an ni ve miah lo tih erawh kha chu a duham deuh hlek. I tha famkim siam ai awm nia ta nangmah a khawlohna awm hma reng zawng, a ti a. Chang 16 ah i sumdawnna pung tual tual an ti khat che, pawng nekin sualah i tlu e, Pathian tlang hnawm hne an, Pathian tlang hnawm hne an ka hnawl che. Eng sumdawnna nge nei ang le vanah khan? Vanah khian sumdawnna a awm nge maw ni? Tura lal kha sumdawng hausa a ni a, Pathian malsawmin a awm a, a chapo va, chumi paihna chu a ni ber zawk a. Amaherawh chu tluk chhiat hma thil nen zawlnei hian a auhkhum a ni tih erawh chu hai rual a ni lo ve. Tichuan, Pathian tlang hnawm hne an ka hnawl che, veng tu cherupin a hnawt chhuak che, tih leh a chunga mi kha nang chu veng tu cherup hriak thih i ni. Ka aw, veng tu cherup hriak thih a kha amah Lucifer-a kha lo ni ta se, a hnawt chhuaktu chu veng chu cherub hriak thih bawk. Pakhat kha a sawi a ni. Chuvangin hei hi cherubin cherub a hnawt chhuak i tihna a ni. Cherubin cherub a hnawt chhuak tih kha min zirtir dan a lo ni ta a. Meivam iang lung zing ata i mawina avanga lo chapovin i ropuina infinna tikhaw lovin leiah ka paih chia Lalhmaah mualah ka pho che a ti a. Genesis i bung thum chang 20. Thla kan en chuan amah a siamna lei let turin a tir chhuak a, Adama nen hian a inhmeh hle a ni. I sumdawn fel lohna te i khaw lohna avangin i hmun thianghlim te i ti bawrh bang a, chuvangin mei ka chhuah i chhung ata a kang ral che, lei vaivutah ka chantir che. Setana nih chuan vaivutah a chang lo. Leilawt khuar khurumah an paih zawk. Lei vaivuta a chan tira chu Tura lal hi a ni ngei ang. Chutiang bawkin Adama hi Eden ata amah a siamna lei let turin a tir chhuak tih hi kan sawi kha a ni a, rukru ang tiah laia min han treat vak vak duh ang chi kha chu Aaa kan zir rangah khian hmuh tur hi a lo tam thin khawp mai a, a nuam lo deuh. Dik tak chuan varpar chu Isai bung 12 chang 12 atanga 15 hi a sawi a chiang takin auhkhum hla tho a ni a, amaherawh chu varpar a paihthlak chu Ezekiel-a hnih riat nen hian han bel dawn chuan englai mahin Eden-ah a cheng lo. A tlak hnu khan Eden-ah a zuk che nge i tih kha chu a ni lo deuh ang a, a chen thu inziak si loh maw kan ti deuh a ni. Chuvangin unau duh tak khami chungchang kha chu Varpara Eden-ah a cheng tih han tum kha chu a zia lo deuh. Eng pawh ni seng. Keini unau hi khatih lai khan kan la awm lo va, mi ziak ring kan ni a, var para bel duhin A sual lutuk na awm lo ve. Tura lal chanchin a ni. Adama chanchin nen pawh a inhmeh hle tih hi hre zawk ila. Inhnialna a hnehtu nih tuma eng emaw tih vak hi chu a tha lo tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin hemi chungchangah a sawi nawn chiam pawh ngai lo tawh lo sela. Var para bel duh tan bel theih dan a awm, Adama bel duh tan bel theih dan a awm, a auh khum erawh chu tura lal a ni tih hria ila. Cherub vengtu kha cherub vengtu vekin a hnawt chhuak tih laiah hian tichuan cherub kha Lucifer-a emaw Setana emaw tih kha Bible-ah i zawn hmuh bik loh thu i sawi a, a bel a bel thu a ni e. Johana bungthum chang 16 tluka dik chu a ni lo tawp mai tihah khan lungawi ang aw. Patling takin naupang kan nih tawh loh hi. Politician pawh kan ni lo a, pawl neia lam tang te neia beih chiam chiam ang te hi politician tih tawk a nia. Chuvangin Lalpa rawngbawltu kan nih angin thlum takin, nung takin, mimal em lovin ngaithlatu zawng zawng te tana tangkai sawi hi he ka inkawmna hi Pathian malsawm a dawnna tur a ni tih ka sawi duh a ni. Le, a rei tak avangin ka chawl zawk anga CD pahniha ka siam ang e. Ngaithlatute zir turin Isua hmingin ka ngen chu a ni.